Mathai bung 22 chang 37 ah chuan ti hian a inziak a ni, Lalpa, i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni, tih hi chu chu thupek ropui leh pawimawh ber a ni. Tin, a dawttu, a anpui chu hei hi a ni, Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni, tih hi. Chung thupek pahnihah chuan dan thu leh zawlneite thu zawng zawng a inkhaikhawm vek a ni. Pathianin a thu kan chhiar te malsawm rawh se. CTV Damchhan Isua ni 44 pahnihna kan lo thleng leh ta a, tukin zingah CTV Damchhan Isua min hluttu zawng zawng te Pathian i tuk chibai kan buk vek cheu ni. Bible kan en chuan Lal Isua kha Farisai pakhat khan zawhna a zawt a, dan thu ah hian enge pawimawh ber tiin a zawt a ni. Isua chhanna hi a pawimawh khawp mai. Lal Isua chuan ti hian a chhang a, Pathian hmangaih leh midang hmangaih a awmzia chu hmangaihna hi a tum ber a ni tiin a chhang a ni. A awmzia chu dan thu zawng zawngina a tum chu he Pathian hmangaih leh midang hmangaihna hi a tum ber a ni tiin Lal Isua hian a chhang a ni. Chuvang chuanin Bible-in Pathianin a tum ber chu hmangaihna hi ni tih kan hre chhuak thei a ni. Tukin zingah hian chuvangin he khawvela kan la dam chhan chu Pathian hmangaihna lan chhuah tir turin min siam tihna a ni a. Kan lan chhuah tirna tur chu Pathian hmangaihna hlut zia kan lan chhuah tirna tur chu midang kan hmangaihna hian Pathian hmangaih zia kan ti lang chhuak thei a ni. Chuvangin vawiin niah hian i hun hmanna tura Pathian hmangaih ni tih hi Lan chhuah tira sawi chhuak tur chuan midang kan hmangaih danah a lang chhuak thin a ni. Pathianin a thu kan chhiar te kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, tukin zingah hian min hmangaih avangin lawmthu kan sawi e. Vawiinniah pawh hian i hmangaihna lan chhuah tir thei turin midang hmangaih ve thei tur te, midang tana nung thei tur tein min pui ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen.